Hunah hian Lalpa kan pawl hona tur chu Zawlnei der lakah fimkhur rawh tih ni dawn a ni. Zawlnei der hriat theih dan Lalpa pawl ho nan kan hmang dawn a ni. Zawlnei der lakah fimkhur rawh. Pathian thu hmun hnih a mi kan ngaithla ang a, Mathaia ziak bung sarih chang 15 leh Marka ziak bung li chang 24 kan chhiar dawn a ni. Lo ngaithla ang, Chanchin tha Mathaia ziak bung sarih chang 15, Zawlnei der te lakah fimkhur rawh u. Zawlnei der te lakah fimkhur rawh u. Marka ziak Marka ziak bung li chang 24 Tin amah vekin an hnenah chuan in ngaihthlak chu enge a nih fimkhur rawh u. In ngaihthlak chu enge a nih fimkhur rawh u. Lalpan a thu thianghlim mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan thupui tur hi a pawimawh hle a, thuhma kan nei lawk ang a, Pathian thu hi kan hriat dik a ngai a, kan hriat dik loh chuanin kan ring dik lo va, Kan rin dik loh chuanin kawng dik emaw kan tih dik si loh ah khan kan kal a, kan kal sual thin a ni. Chu chu kawng dik emaw kan tih dik si loh hi rinna mita kan hmuh fiah theihna tur chuan Pathian thu atangin kan hmuh fiah ngai a. Chuvangin Bible-in zawlnei der hi engtin nge a sawi? Zawlnei der, chanchin tha hriltu der tih pawhin a sawi thei a. Thu hriltu der chu engtin nge kan hriat theih ang? Bible-in engtin nge a lo sawi tih kha Lalpa kan pawl hona tur a nia, thu hi a rum deuh dawn a, chaw rum an tih ang te pawh hi a ni dawn a ni. Tichuan, Pathian thu hi hriat dik a pawimawh em em a, kan ramina kan mamawh pakhat, khawvel pumma Kristian ten kan mamawh nia ka hriat chu Pathian thu hriat dik harhna, harhna chi hrang hrang kan chang thin a lawmawm e. Harhna ah hianin Pathian thu hriat dik harhna hi a pawimawh khawp mai. Lal Isua'n thu takin hrianga thu tak chuan pawi a ban ang che u, a ti a. Johana ziak bung bungrek chang 32 ah khanin, Hei hian a kawh pakhat chu Pathian thu hi inhre dik anga inhriat dikna chuan Bawi a ban dawn cheu a ni, tiin a sawi theih bawk a ni. Pathian thu hi kan hriat dik chuan kan ring dik a. Dik tak chuanin kan nun min hruaitu hi kan hriatna a ni tlat mai a. Chuvangin nun kawng dikah ke kan pen theihna tur chuan Pathian thu hriat dik hi a number one atan a pawimawh em em a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Pathian thu hriat dik loh hi a pawi em em a. Chuvangin Pathian thu kan hriat dik loh chuan mahni pawl chauh vanram kal tura ngaihna te kan nei thin a ni. Mahni doctrine chiah hi dik ber anga ngaihna te kan nei thin a. Chu chu Pathian thu kan hriat dik loh vang a ni zel mai a ni. Naupang ho phei chu Kan thuhril apiang hi an awi a, chuvangin kan thuhril apiang kha an ring mai a. Kan hril dik lo leh an ring dik lo va, kan hril dik lo leh an ring dik a, chu chu a ni mai a ni. Chuvangin kan naupan lai atanga Pathian thu hriat dik te pawimawh em em mai a. Nu leh pa te pawh hian Pathian thu kan hriat dik a ngai a, naupang Sunday School zirtirtu te pawhin Pathian thu in hriat dik a ngai a ni. Naupang Sunday School zirtirtu te hian an sawi sual fo chu hei hian dawt i sawi chuan meidil i tla ang te an ti mai. Dawt sawi that lo zia sawi awr an tum lutuk na lamah te A then phei chuan meizial i zuk chuan kuhva ei chuan hrem hun ei tlang ten lo ti mai mai. An naupan lai atanga Pathian chi, chi dik tak naupang thluaka kan tuh te hi a pawimawh em em a ni tih te kan sawi tel duh a ni. Tichuan, Farisaite dawidim laka fimkhur a pawimawh zia te, Heroda dawidim laka fimkhur a pawimawh zia te, kawng engkim a fimkhur a pawimawh zia thuthlung thar hian min hrilh nasa em em a. Chung chu kimchang takin kan hrun hman dawn lo va, zan inah kan thupui tur, tun tuma kan thupui tur chu hei hi a ni, Zawlnei der engtinge kan hriat theih ang? Thuthlung thar hian zawlnei der hriat theihna chu engtin nge min lo hrilh tih kha a ni a. Hei hi a pawimawh em em a, a dik tak chuanin kan ramah ngei pawh hian zawlnei der hi an awm nual a ni. Chu chu Pathianin chu chu zawlnei der a ni, chu chu zawlnei der a ni tiin ka bengah min rawn hriat tir a ni lova. Pathian thu atangin thuhriltu dik leh dik lo, Thuhriltu der, zawlnei der leh zawlnei tak hriat theihna hi Pathian thu atangin a awm a ni tih hi kan sawi hmasa duh a. A nih leh pehhel kual duah lovin, thuhma thui lutuk lovin kan thupuiah kan lut nghal ang a. A nih leh zawlnei der, thuhriltu der hriat theihna chu enge ni? Sawi tur tam tak awm karah A pawimawh bik zual nia kan hriat kan sawi ang a, thuhriltu der zawlnei der chu a hriat theihna chu eng nge ni? A hmasa berah chuanin hei hi a ni, Thianghlimna palzut zawngin Pathian thu an sawi ang. Thianghlimna palzut zawngin Pathian khawngaihna an sawi uar ang. Pathian khawngaihna i ropui sawi uar tur pawh a ni. Amaherawh chu zawlnei der thuhriltu der chuan thianghlimna palzut zawngin khawngaihna hi an la vawng a, an sawi uar vak thin a ni. Hei a pawimawh khawp mai. Unau duh tak teh u, thianghlimna palzut zawngin Pathian khawngaihna hi sawi tur a ni reng reng lo. I chanchin tha hriatah fimkhur rawh. Kan ngaihthlak tawh kha, Marka ziak, Bungli, chang 24 ah. Enge in ngaihthlak fimkhur hle rawh u. Enge in thu hriatah fimkhur hle rawh u. Lal Isua'n a lo ti a nih kha. In ngaihthlak chu enge a nih fimkhur rawh u. A awmzia pakhat chu in thu hriatah fimkhur hle rawh u. Zawlnei der leh thuhriltu der lakah fimkhur rawh u. Lal Isua'n min ti a, min hrilh a, a pawimawh hle mai. Enge i ngaihthlakah fimkhur rawh. Nu leh pa te u, ka fapa in kar khat lek pawh zuam hei na nih chuan tiin camping ah te hian kan hnawh lut tawp tawp thin a kan fate. Mahse, thuhriltu kha enge ni? A hril dik em? Pathian thu angin Pathian thu a hrilh em tih te pawh hi kan fate camping luhna turah pawh hianin kan zir chian, kan chhut chian, kan chik chian a pawimawh em em a ni. Unau duh tak teuh Lal Isuan hei a phal. Thuhriltu nungchang chu enge a nih tih chik hi a phal a ni. Mite va judge a ro va rel sak lam a ni lo chu chu an nungchang chu kan thlir ran tur a ni a. An thusawi chu an nunpui a. Hei a pawimawh tawh a ni tun hunah hian. An thusawi chu an nunpui a. Vawiinah hian ka thusawiah hian ka nung em? Ka cheng em? Ka thusawi ka nunpui em? Hei a pawimawh tlat. A sawitu chu min en suh u. Ka thusawi hi a ni tih hi a hun lo, hun lai a awm lo. Hei hi a pawi em em a ni. Tirhkoh Paula hi ka ngaisang thin a, in ngaisang ve in ka ring a. Paula ka ngaihsan em em chhan chu mi zirtu ni rawh u a ti ngam hi a ni. Aw thuhriltu ah mi zirtu ni rawh u ti ngam hi kan mamawhna a sang hle mai. Kan tun hunah hian. Mi zirtu ni rawh u kei pawh Krista zirtu ka ni angin a ti ngam a ni. Hei a pawimawh hle. Mi zirtu ni rawh u ti ngam tirhkoh Paula chuan Pathian khawngaihna a kal sualpui lo va, Pathian fate chu an thianghlim tur a ni a, ti thianghlimtu Thlarau Thianghlim an kawl tawh avangin an thianghlim thei a ni tih hi tirhkoh Paula zirtirna a ni a, khawngaihna uar takin a sawi a. Chu khawngaihna changtu dik tak chu thianghlimna kawngah A lut tur a ni a, chu chu Lalpa kohna chhan leh a thlan chhan a ni tih hi chiang takin Paula hian a lehkha thawn tin deuh thuah hianin a ziak a ni. Hei a van pawimawh em? Tirhkoh Paula chu zawlnei der a ni lo, thuhriltu der a ni lo. Lalpa tirhkoh dik tak, a tirtu Pathian thu ang chiah Pathian thusawi, Pathian duhdan ang chiah Rawngbawltu a ni. Thianghlimna a pal zut ngai lo tirhkoh Paula hian Thessalonika khua mite hnena Paula lehkha thawn pakhatna bungli chang sarihah chuan, Lalpan bawlhhlawh turin min ko lo, thianghlim turin min ko a ni a ti a ni. Thianghlimna pal zut zawnga min thu a sawi chuan Paula sawi dan nen a inkalh nghal, Petera sawi dan nen a inkalh nghal. Johana sawi dan nen a inkalh nghal. Lal Isua sawi dan nen a inkalh a ni. Hei kia chian a pawimawh hle. Thuhriltu der leh zawlnei der te hian Isua hi min chhandamtu a ni lo an ti ngai lo. Isua hi min chhandamtu a ni tih an hrilh vek. Isua hi min chhandamtu a ni lo tiin sawi se tunge an bum thei ang? Tumah an bum thei lo va. Lal Isua hi min chhandamtu a ni an ti vek tho. Pathian thu tam tak an sawi dik. Mahsela, Pathian ina a ngaih pawimawh em em an ngai pawimawh lo va, chu chu thianghlimna hi a ni. Pathian ina a ngaih pawimawh em em ngai pawimawh miah lo. Pathian khawngaihna, thianghlimna palzut zawnga sawi uar Rawngbawltu hi tunlaiah an tam ta hle mai. Mizoramah pawn awm, an hming thliak ngauh ngauh pawn sawi tur hi ka hria a ni. Mahse an hming lam a ngai lo. America pawn awm, hmun tinah hei hi an awm a ni, ram tinah. Pathian thu lo anga Pathian thu sawitu hi. Chuvangin Petera lehkhathawnah chuanin Bung li chang sawmah maw miin Pathian thu a sawi chuan Pathian thu te angin sawi rawh se a ti a. Nen lawk ang e. Bung li chang sawmah chang 11ah mi tu pawhin Pathian thu a sawi chuan Pathian thu te angin sawi rawh se. A pawimawh hle mai. Pathian thu angin Pathian thu ka sawi ang. Tin, thianghlimna palzut zawngin khawngaihna ka sawi ang. Chutianga ka sawi nih chuan kei pawh thuhriltu dik lo, zawlnei der ka ni tihna a ni. Thuhriltu dik lo chuan Lal Isua hi min chhandamtu a ni lo tiin an va hril bik lo. Amaherawh chu Kan hriatfiah theihna turin Juda lehkhathawn kha kan la chhuak lawk ang a. Juda lehkhathawnah khan chiang taka kan hmuh chu Kohhran ho zingah a ruk a lut ru an awm a ni. A ruk a lut ru. Engtin nge an luh ruk theih? Isua hi min tlantu a ni lo. Min chhandamtu a ni lo tiin va hril sela an lut ru thei dawn em ni? Thei teuh lo vang. Kohhran ho zingah khan an lut ru tlat mai ni. Heng zawlnei der ho hi Juda lehkha thawn tu hian kan chan tlan chhandamna chu sawi ka tum laiin, ziah ka tum laiin a ruk a lut ru thuhril thuhril tu der chuti dawt chuan a sawi lo, a sawi tum chu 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 ni. Ka keu lo mai anga lo keu la Juda lehkha thawnah khan A ruk a lut rual awm avangin kan chantlan chhandamna thu sawi tum ka sawi tum a hi ka thulh ta a, a ti a ni. Khatah khan engvanga a sawi tum hmasa ka thulh nge ni? Kan chantlan chhandamna thu sawi ka tum laiin thil dang sawi a ngai a tih kha eng nge? A ruk a lut ru thuhriltu zawlnei derte an awm avangin A thusawi tum chu a thulh a. A ruk a lut ru zawlnei der te chuan enge an sawi? Lalpa Isua khawngaihna hi hurna an chantir a ni a ti a ni. A pawimawh hle mai. Hurna kawngah tlan mah la, ngaihmelh reng mah la, chhungril ten awmna nei reng mah la, vanram i kai dawn tho tho ti zawnga Pathian khawngaihna chu thianghlimna palzut zawnga thu an sawi avangin Juda lehkha thawn hian a sawi tum thawntu hian a sawi tum hmasa kha a thulh phah hial a ni. A pawimawh hle mai. Chuvangin vawinia hianin kan hriat tur pawimawh tak chu hian Pathian ram luah lo tur list zingah hian hurna hi a tel tlat mai. Inngaihmang te hi an tel tlat mai. Unaute hetah hian thil pawimawh deuh mai kan hriat tur a awm a ni. Thuthlung thar hi thuthlung hlui aia duhtui zawk a ni. Thuthlung hlui aiin thuthlung thar hian a duhtui zawk. Thuthlung hlui chuan pawn lam sual chauh a chim. Uire suh te a ti, a tak tak a uire, tual that suh ru suh. Thuthlung tharah tharah chuan enge a sawi? Kei chuan ngaihmelh hi ui re ka ti a ni. Unau hua chu tual that ka ti a ni. A rawn ti ta hmiah hmiah mai. Chhung lam sual a rawn ching ta a ni. Chhung lam sual a ching a, chhung lam thianghlimna a ngai pawimawh a. Chu chu thuthlung hlui pawina a ngaih pawimawh tho chu a ni. Thinlung lam entu Lalpa a ni, kan Pathian. Rilru leh thinlung entu. Chhungril lamah hian takna a duh a ni. Hei hi a van pawimawh tehlul em. Chuvangin hurna kawnga tlan zel te, Tisa chakna puitlin zel te hi an dam laia an sualna ching fel lova an thih vaih chuan rorelna hlauhawm leh rapthlak tak an hmachhawn dawn a ni. Hei hriat chian a pawimawh hle mai. Tirhkoh Paulan chu chu a hria a, Awm ila awm suh ila Lalpa lawm zawng mi nih kan tum tlat thin. Taksa kan thil tih a chhia a tha in Krista rorelna thut phah hma hai lan vekin awm dawn a ni a ti a ni. Tirhkoh Paula'n Korinth thawn khat bunga khanin niin ka hria kan en lawk ang e. Thawn hnih nge a thawn khat leh thawn hnih laiah hianin han hriat fuh loh palh a awm thei a, sawisawlh palh a awm thei kan chhiar leh lawk ang e. Helai hi a pawimawh hle a ni. Korinth khua mite hnena tirhkoh pawl lehkha thawn pahnihna a nih hi. Bunga chang kua leh chang sawmah hianin a sawi a ni. Maw? Chuvangin awm ila awm suh ila ama lawm zawng mi nih kan tum tlat thin a ni. Mitinin taksa a taksa a thil kan tih maw? Taksa a thil tih te a chhia a thain Kan tih ang zela kan hmuh theuh theihna turin Krista rorelna thut phah hma chuan tih lamin kan awm vek tur a ni si a. A van pawimawh em? Taksa thil tih sualin chhungril a khawih pawi pha lo ti mai mai te chu a ni lo, a khawih pawi pha lutuk. Amaherawh chu kan hriat tur pawimawh tak erawh chu chatuana nunna changtu dik tak, thlarau fa nihna changtu dik tak chu A nunna Krista thuhruk a ni a, chatuana nunna neitu a nih avangin chu chu chatuana tan a ni a, nunna lehkhabu-ah a hming thai chhiat tawh loh tura ziah a ni tih erawh kha chu kan sawi duh a. Hetah hian thil hriat tur pawimawh tak mai chu hi a ni. Krista rorelna thut phah hmaah mitinin taksa kan thil tih a chhia a thain emaw, Puan sual a ngai dawn. Tirhkoh Paula'n hei chiang takin a sawi a, hai lan leh tar lan a la awm dawn a. Pathian fa nihna chang tawh pawh thianghlimna kawngah a kal lo va, tisa chakna zawm zel a, ke a pen phawt chuan Pathian duh loh dana a nun chuan rorelna hlauhawm tak a hmachhawn ngei dawn a ni. Chatuan thih hnihna mei dilah a tla leh ang tihna lam ni lovin, rorelna rapthlak tak, pawn khaw thim leh ṭah leh ha ṭhialna te pawh a la hmachhawn thei dawn a ni tihna a ni. Hemi chungchang hi hruaitu arsiah hian puan chhuah tawh a nia chu chu hai let leh theiin a awm ang. Hengte kimchang zawkin kan la sawi leh dawn a ni. Pathian chhandamna hi a bo thei nge thei lo tih te pawh kan la hrut zel ang a. A rem chuanin heng te kan la sawi chho zel dawn a ni tih kha kan sawi duh a ni. Chu chu kan subject a nih loh vangin kan duh tawk anga kan subject ah rang takin kan lut leh nghal a. Leona duh tak te u, zawlnei der lakah fimkhur rawh u. Chung zawlnei der te chuan beram vun an sim. An nungchang leh chhungril mize dik tak chu chinghnia ang mai a ni si a. A ti a ni. Chuvangin beram vun sim pawn lamah baringil taka then phak necktie awrh pheikhawk tle takin Bible zak zeh tawngtai fo thin a lam tualah pawh lam thin te pawh i han ti tel teh a, lam sawiselna ni miah lo. Sakhuana kawngah nasa taka ke pen Amaherawh chu, chhungril lamah Pathian tilawm nun nei miah lo. Sakhua then ral ve thap. Pathian tilawm nun nei miah lo, chhungril lama takna nei miah si lo kha a awm thei tlat mai. Unaute u, awm ila awm suh ila Lalpa lawm zawng mi nih kan tum tlat thin a va pawimawh em? Lalpa lawm zawng mi nih hi tum tur, mihring lawm zawng mi nih te, mihring fak hlawh te, chibeitu ngah te thlahlel suh. Pathian hi ka chungah a lawm em? Pathian nen kan inlaichinna a dik em? Hei hian i pawimawh ber a van pawimawh em? Rilru leh thinlung lam entu Pathian ka chungah a lawm em? Hei a pawimawh. Chuvangin serhtan tak chuan mihring fak a hlawh lova Pathian fak, Pathian lawm a hlawh a ni. Chu chu Pathian ngaia milian a ni. Vawinia hian mihring ngaia milian nih hi thlang lo la, Pathian ngaia milian nih hi thlang ve tawh zawk rawh. Chu chu thlana te kawng, Lalpa thlan te kawng chu a ni. Unau teu, sawm chu tam tak an ni a, thlan chu tam tak an ni a ti lo va, thlan chu tlem te an ni. Pathian mi thlan dik tak i nih chuan kawngka zimah i kal ang. Kawngka zimah, kawngka zim chu tawi thiam ber a sawi chuan, i ke penna tinreng chu Pathian duh dan ang zel a ni ang. Pathian duh loh dana ke i pen chuan i chhungril ah chhuitu i nei anga, veltu i nei anga, pawi ti ngawih ngawih anga i inchhir anga, thinlung lungchhia leh inchhirin Lalpa hma i intulut anga, silfaina chhungril a maicham leh thin anga, Lalpa la ti thianghlim zel ang che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thianghlim lo ve palhna pawh i nei thei, mahse i nun a rum ang hrehawm i ti ang. Thinlung lungchhia leh inchhirin Lalpa hmah keh sawmin i tawngtai ang a, chhungril kehna atangin Lalpan i chhungril nun a silfai zel dawn a ni. I chhungril nun a silfai chuan i pawn thlengin a fan chhuak dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan pawn lam thlenga min tih thianghlim thei avangin a va han ropui em! Chuvangin Thessalonika thawnkhat bunga chang 23 ah Remna Pathian ngei chuan in pum in ti thianghlim cheu rawh se, in thlarau leh in rilru leh in taksa a va han chiang em! Paula'n a duhthusam a sawi a ni lo. A tawngtaina duhthusam a sawi chhuak lo. Amah chawina, mi bik chawina an chan tur Kristian zawng zawngina an chan theih loh a sawi lo. Kristian zawng zawng tena kan chan tur leh kan chan theih a ni tih hi Paula'n a sawi zawk a ni. Hei hi kan rin a pawimawh tak zet a ni. Unau duh tak te u. Chuvangin i chhungril nungchang a dik em? I chhungrilah thianghlimna, thinlung thianghlimna i chang em? Chu chu ni pawimawh em em mai chu. Vawinia hian mi tam takin an hriat sual chu, E khai, Chala chuan ka ka thianghlim thei a ti ti te in thenkhat chuan an lo sawi thin a ni. Ka hre leh thin a, min rawn hrilh hian awm ve leh thin a. He khai kan sawi loh dan tawpin an lo sawi a nih chu ka ti thin. Kan thianghlim thei tiin kan sawi ngai reng reng lo. Min ti thianghlim theitu tho leh nunna thlarau hi kan chhungah a nung a ni kan ti zawk a ni. Chu chu Bible pawhina a sawi dan a ni tlat a ni. Vawinia hian min ti thianghlim thei lotu thlarau maw kan kawl a? Kan chhunga awm thlarau hian min ti thianghlim thei lo va maw? Thil a va ti thei awm lo ve. A va chak awm lo ve. Hurna te, ngaihtuahna dik lo te, duamna te, mahni hmasialna te rawn ching theitu, kan chhungril nungchang dik lo rawn ti keh vek theitu, Kraws thil thil tih theihna a taka rawn chhunzawmtu keimahniah hian tho leh nunna thlarau Nunna dan tiin rawngbung riakin a sawi a. Chu chu awm a ni, Pathian fate chhungah hian. A tan kawng i hawn a, Lalpa hnenah i intuk luh zel a, Pathian ngaihsak tura teima taka i insawi zawi phawt chuan Lalpan a silfaina ti thianghlim zel dawn che a ni. Chu silfaina leh tih thianghlimna chang lova thihna kut vawtin a man che a mual i liam a nih ngat chuan Kraws-ah rawng in rel sak vek tawh ka tan engmah rorel khan a ngai tawh lo ti ringawt suh. Mitinin kan thil tih kan tiin amah kha in sawi tel a tirhkoh Paula khan Korin khua mite hna tirhkoh Paula lehkha thawn ni china kan chhiar bunga chang kua leh chang sawmah khan in mitinin kan thil tih a chhia leh a tha kan tiin amah in sawi tel a awm mek reng present tense a sawi a ni amah in sawi tel a ni. Krista rorel thut phah hma hailan vekin awm dawn a ni. Chuvang chuan Pathian lawm zawng mi nih kan tum tlat thin. A van pawimawh em? He Pathian lawm zawng mi nih tum tlatna kawngah hian lut rawh, i lut ang u. Ka chungah Lalpa lawm em? Ngaihtuah fo rawh. Zan i mut dawnin, i zing thawhhlim atangin i tawngka chhuakah, i nungchangah, i chet danah Pathian a lawm lo ve. Pathian lawm zawng mi ang ni nung em? I chungah Pathian a lawm lo va, sawi lo tur te, sawi ti lo tur te i ti a, ngaihtuahna dik lo fel lo te neih chuan a silfaina chan chakin thinlung lungchhia in Lalpa hnenah tawngtai rawh, a silfai thei che. A silfai zel dawn che. Chu chu Bible zirtirna a ni. Chuan Pathian khawngaihna, thianghlimna palzut zawngin i uar a, thianghlimna i ngai pawimawh lo a nih ngat chuan zawlnei derte thusawi i awi avanga thianghlimna palzut zawnga khawngaihna i la vawng ve nih ngat chuan Rorelna hlauhawm tak hi i la hmachhawn ngei dawn a ni. Chu chu keiin ka sawi lo va, Bible-in a sawi a ni. Avan pawimawh tehlul em? Vawiin unau duh tak te u, kan inpuang lawk. Kei pawh he thianghlimna hi palzut zawngin Pathian khawngaihna hi ka lo kalpui ve hman tawh a. Marawh chu Lalpan thuhriltu dik tak, Pathian thu anga Pathian thusawitu dik tak ka nih theihna turin a khawngaihna avangin min thunun a, min ching a. Chu thununna leh chinna chu hremna a ni lo va, a hmangaih fa ka nih avangin Lalpa chuan ka nunna la mai lovin A thutak zik tluak zawk thlarau chhandamna chauh ni lo, a pumpuia chhandamna leh thianghlimna thlenga Pathian purpose leh Pathian thil tum chu ka puan theih nan min chinga min thunun a, a tawi zawngin chu chinna leh thununna avang chuan Bible thutak zirtirna zik tluak chu Pathian thlarauin min hriatfiah tir ta a, a ropui ka ti em em mai. He thianghlimna thu au tur hian a duh fir hle a keimah hian Lalpa amah Pathian thlarauin min ching min ching a, min ching zel a, min ching ral zel a ni. Chhungril lama kehna min chantir zel a, chhungril lam ka tih keh theih lo, keimah ka tih myself a chu. Ngaihdan hriat dan dah lal tlat thin chala chu Lalpan a rawn ti keh zel a thlarau thianghlim Kraws thil tih theihna chu a taka hetah rawn chhun zawmin min ti keh zel a min ti keh zel a chumi atang chuan ka testimony kan sawi lawk a nih chu. Thianghlimna kawngah Lalpan min hruai ta a, he thianghlimna Pathian thil tum a fatea Lalpa thil tum au tur hian min ko va, keimah pawhin a duh fir hle a, a duh sin hle a, Pathian chhiphi hi a sin tawh hle ni keimah pawh tih kha kan sawi tel duh a ni. Leurau duh tak te u, a van pawimawh tehlul em? Thawhlehna chungchanga thukrilh dan dik lo sawi tur tam tak a awm. Maw? Tin, baptisma chungchanga thuhril dan dik lo tam tak sawi tur a awm. Vawinia chu chu kan chei hman lo. Chung zawng zawng chu kan sawi hman lo a ni. A pawimawh lai ber nia ka hriat. Ka vei em em mai. Bible pawhin a ngaih pawimawh em em. Hei Pathian thil tum a ni tlat a, tlat a, thianghlimna hi maw? Kan thil tum a ni lo va, Pathian thil tum a nia. Pathian thil tum hi a khawngaihna zarah kan tumpui ve mai a ni. Chuvan Lalpa i thil tumah ka awm e ka ti thin. Kan sawi leh lawk ka test tum a ni. Pathian thil tum a ni tlat, Pathian fate tih thianghlim hi. Chuvangin, kan thianghlim thei lo, kan thianghlim thei lo. Mihring kan nih chhungin a theih loh maw? Chutianga i ngaih phawt chuan ngaihdan dik lo i nei a, hriat dan dik lo i ni hria a ni. Chutianga thuhriltu i nih phawt chuan thuhriltu dik lo, zawlnei der, Chhinchhiahna kha nangmah a awm tihna a ni. Chu chu Pathian thu atangin huaisen takin zaiah hian kan sawi duh a ni. Chuvangin unaute u, a tawp ber atan chuan he thiang zau zirtirna i ti mai ang. Thianghlimna palzut zawnga Pathian khawngaihna uar vak hi, khawngaihna chu uar tur a ropui lutuk kan sawi chu hei hian thianghlimna palzut zawnga Pathian khawngaihna lak vawng hi hei hi hriat dan dik lo. Chutianga i sawi nih chuan thuriltu dik lo leh zawlnei der i ni tih kha lo pawm hmak la, zawlnei der thusawi i lo awi a nih pawhin sim la. E, zawlnei der thuhril ka lo awi a, ka ti sual a ni. Bible sawi ang chiahin ka pawm tawh ang. Lalpa thil tum chu min tih thianghlim hi a ni e. Tih kha lo pawm hmak la, lo ring la, tichuan i chungah Lalpa a lawm dawn a ni. Thinlung lam entu Pathian chu i chungah a lawm dawn a ni. Chuvangin chinghnia Ni si, Beram vun sin, zawlnei der thuhriltu der lakah fimkhur ang che. Lal Isua'n an rah ah inhre mai ang a tih kha a pawimawh lutuk a ni. Chuvangin, thuhriltu dik tak chuan Pathian khawngaihna a nihna angin a sawi ang. Rinna avanga khawngaihna chhandamna pawh a nihna angin a sawi ang. Thil tih hi thiam channa a ni tia min a sawi chuan chu pawh thuhriltu dik lo. Amaherawh chu rinna avanga khawngaihna chhandamna a tawp a, Pathian thil tum thianghlimna a lut lo va, kan thianghlim theih loh vangin Krista min pe tihah a tawp a, kan thianghlim thei chuang lo, thianghlim tum suh. Krista i nei avangin i fel sawt dawn chuang lo, i thinlung pawh engtikah mah thianghlim thei dawn lo. I duham reng dawn, i chapo reng dawn, hurna kawngah kei pen reng dawn. Ti zawnga Pathian fateah pawh Lalpa thil tum chu thianghlimna a ni tih palzut zawnga thuhriltu thuhril i lo ngaithlai awi nih chuan chu chu a dik lo tih hria la, lo sim hmak la. Inchhirin Lalpa lam hawiin, Lalpa i thil tumah ka rawn lut e. Min ti thianghlim thei tih thuina a sawi chu ka pawm ta e. I tih thianghlimna ka chang duh e. Ka chhung atangin Lalpa ro rawn rel la, ka chhung lam atangin min silfai ang che tiin Lalpa hnenah lo intulut ang che. Lalpan a silfai thei che a ni tih chu a tak takin a takin tawn hriatna i lo nei tawh dawn a ni. Zawlnei der lakah fimkhur tawh la. Pathian thuina a sawi dan dik taka zaina kan sawi hi lo awih la, ti thianghlim theitu Lalpa hnenah lo intulut ang che. Pathian ropui zia i hmu ngei ngei ang. Lalpa re thu thianghlim mal min sawmsak rawh se. Amen.